Awle, in zavaiin chibai ule, hei kan Bible quiz te kan lo tan leh dawn ang a, ahh tun tum chu Josua bung khat atanga bunga thleng chauh kan ti ang a, chuan hemi hi Thawhtan March ni 23 atanga ni 28 Inrinni chhun dar 12 thleng kha a niang a, Tun tum chu kan tih dan tur kan thlak deuh hlek dawn a, ah lawmman hi a tam tham lo viau na chu mi pakhat chauh dawn ai chuan tiin hei ah mi pahnih lawmman dawng tur khan kan ti ang a, kan rawn huam chhung pawh kha a zim tawh a ni. Ka ka sawi awmzia chu ah hma khan bung sawm thleng bung khat atanga bung sawm thleng kan ti thin kha bung khat atanga bung nga thleng kan ti anga hmuh awlsam te te chauh a nih chu kan tih dawn chumi nih vang chuanin hei ah hmuh awlsam te te kha kan ti anga ah hman loh kar pawh han en zawk pawh a hmuh mai theih ang tur chi kha maw awlsam te te kha kan ti anga chuan mi pahnihin lawmman an dawng anga cheng 300 ve ve an dawng ang. Pathianin rem a tih chuan in sponsor tute kan hmuh belh chuan aah lawmman te pawh mi tam zawk dawn theih tura rawn tih zel kha kan tum a nih chu. Chu chu chuan amaherawh chu a hma a bung sawm thleng en ngai kha tunah chuan bung nga ang te te chauh khan kan rawn ti tawh ang a chuan en a harsa lo bawk ang a en kha awlsam bawk dawn nih chu. Chuanin umm englo. Joshua kan rawn tih deuh na chhan chu Deuteronomy hi chu hei dan tih te eng nge maw khatiang neuh neuh a nih avang khan thil pawimawh thil pawimawh thlarau nun chawm bawk si kha kan duh tel bawk si avang khan Deuteronomy kha a pawimawh lo ve ka tihna pawh a ni chuang lo a, marawh chu ah Joshua hian kan kai rih phawt a ni aw chuanin umm. Thahnem ngai tak khan min lo chhan sak leh ula ha ka duh a, hei kan link te hi nasa zawk a min share sak hi kan tul tak zet in ka hria a, youtube lam hi hma hi kan sawn viau lo a, marawh chu ka rin aiin viewers te kan neih tlem mai hian chhang hi kan tha thin a, Pathian khawngaihna niin ka hria a, tin min tan rualpui hram hram na te pawh niin ka hria a, ka sawi tawh ang kha chuan ka sawi tawh ang khan kei chu ti mai kha ka nia, heti laiah question te ka lo set a. Aaa ti hianin ka rawn dah chhuak ve tawp kha a nia, bak tan ngaihna kha ka hre miah lo a, chu chu kan dinhmun kha a ni a, chuvang chuan theih tawp chhuah khanin kan link te khan min lo share sak a, group hrang hrangah te khan min lo thawn sak chuai chuai tur khan ka sawm che u a ni e. Chuan kan sawi tawh ang khan tun tumah hi chuan lawmman dawngtu tur kha mi pahnih kan rawn thlang ang aw. Chuan cheng 300 ve ve a niang a, ah min sponsor tu te hi kan hmuh belh chuan lawmman hi pakhatna atanga pathum a thleng kan siam ang aw. Awle, ah number one ah kai ang aw. Mosia thih hnuah tunge Israel fate hruaitu a awl lutuk a nia heng tih aw inhriat sa ka ring. Mosia thih hnuah tunge Israel fate hruaitu. Number two ah chuan Jericho enthlatute lo humtu kha tunge hming a awl lutuk hei pawh. Jericho enthlatute lo humtu kha tunge hming aw. Pathumnaah chuan Jordan lui an kai hma a Israel fate an awmna hmun hming aw. Jordan lui an kai hma a Israel fate an awmna hmun hming a nih chu. Palinaah chuan Jordan lui an kan khan mipuite kha khawi khaw zawnah nge an kai aw. Jordan lui an kan khan mipuite kha khawi khaw zawnah nge an kai aw. Panganaah chuan Jordan lui ah khan Joshua khan lung engzat nge a phun aw hei pawh in hre sa ang. Jordan lui ah khan Joshua khan lung engzat nge a phun aw. Paruknaah chuan Jordan lui ata lung 12 a put chhuah kha Joshua khan khawiah nge a phun? Jordan lui ata lung 12 a put chhuah kha Joshua khan khawi hmunah nge a phun? Aw. Pasarihnaah chuan Israel fate kha Gilgal hmuna Josua'n an serh a tan kha a tum engzat na nge? Aw, Israel fate kha Gilgal hmuna Josua'n an serh a tan kha a tum engzat na nge? Tih nih chu. Aw, Israel fate serh an tan kha a awm kha a tum engzat na nge? Tih nih chu. Chuan pariatnaah chuan Israel fate kha thlalerah kum engzat nge an vak vai? Israel fate kha thlalerah kum engzat nge an vak vai? Hei pawh hi inhresa thupin ka ring. Pakuana chuan Jericho phaiah khan engtikah nge kalhlen kut an hman? Jericho phaiah khan engtikah nge kalhlen kut an hman tih ni chu aw. Jericho phaiah khan engtikah nge Israel fate khan kalhlen kut an hman tih ni chu. Question number sawmnaah chuan a bung leh chang sawi tur kha a ni a. Thu ka pe chi a ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangah i hnenah a awm. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm tiin a sawi a. Ka chhiar nawn leng aw. A bung leh chang sawi tur kha nia. Thu ka pe chi a ni lawm ni, chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm tiin a sawi a tih kha a nih chu. Chuanin hemi kan Bible quiz min tun thlenga kan la kal theihna hi Abinel Studio and Academy Aizawl te kha an ni a, an ni hianin rawngbawlna anga ngai tak takin tlawmngaih chhuahin kan lawmman te min rawn tum sak a, a ropui a ni. Inpekna atang lo chuan he thil hi tih theih miah loh ni kar tina rawn tih pawisa rawn pek pawh kha inpekna atang lo chuan tih theih miah a ni lo a, amaherawhchu an ni hianin inpekna tak tak atangin tun thlengin kan Bible quiz kal theihna chhan pawh hi anmahni kha an ni a. IG lamah te khanin lo va en ve ula Abinel Studio and Academy tih kha ah a hmuhnawm thin khawp mai an thil khawih te kha lo va follow ve ru aw follow te pawh kha an tan tihsak theih kan nei lo a chu chu kan tihsak theih kha a ni mai a chuan ani hianin tar kum sawmriat chung lam leh hun puma Pathian rawngbawltu te kha an ke tin lut an tin lut ang chi kha a thlawn khan a la khawihsak thei cheu a nih chu rawngbâwl mi mi fel tak a ni a. A chungah hian kan lawm em em a, Lalpan a let tam takin malsawmna in a vur ang tih pawh hi kan ring a ni. Chuan kan sawi tawh ang khan tun tum chu kan lawmman tih dan te a lo dang ve deuh a, umm chuan chu mai bakah umm ka ka ngen nawn leh duh che u chu kan Bible quiz hi heng te hi eng nge a link te hi nasa zawka min share sak a, status ah te khan lo hmang theuh teh u rawn chhang te. Thin te phei ho kha chuan maw status ah te khan min lo hman sak leh turin ka rawn sawm teuh a, ka tan viau ka tum pawh hian han tan viau ngaihna hi ka hre vak lo a, hetia helai video a thahnem ngai taka ka rawn tih bak hi ka tan chuan tih ngaihna lutuk hi awm lo ve a nih chu, chuvang chuan kan tan rualna a ngai a, he kan tih chhuah chhan pawha ka sawi fo thin kha mi tam tak ten Bible ngainatna te Bible hriatna kawngah te hma an sawn theih nan tih kha a ni a, keini rawngbawlna te chu hi a bei tham a, mahse a thawktu chu Pathian Lalpa a ni a, duh chuan min thawhsak ang tih hi ka ring tlat a, chuanin tungkar te pawh hlim takin lo hmang ula, lo chhang leh sup sup ru aw, tun tum phei chu lo man pahnih an dawn dawn kha. Chuan tawngtaina te khan in hre tel in hre tlang zel bawk ang u tih kha ka sawi duh a ni e. In zavaiin bye bye ule, tawngkar hun hman nuam bawk ule.